M16 silai documentary part 2 ilo thlirang Vietnam rama chuan American sipai zasari rual vel zat chu South Vietnamese sipai training pe na noma chuti lai chuan private sectoral lo hral thin AR-15 silai chu sarkar kut athleng towa silai zang box sile full automatic da thei box si chu ram noi do na chuan atangkai hlea Vietnam rama AR-15 silai mingthan na chuan Defense Secretary Robert McNamara beng hiela lo thlenga Robert McNamara malakna zara chuan AR-15 silai chu tidang lam thatin atopa M16 ti mingan lo vota ni chu M16 silai thar chu AR-15 silai laka chuan danglam na tam takania chung zinga pakatha chuan a silai zen man hi nia a silai zen man hi AR-15 en chuan ai nang to lova chu wang chuan a silai ka thuizong po a thui ta sotani chutia M16 silai ti changtlun an chunsom ta ka chuan kumsang kan zakwa somruk pani chuan Vietnam rama American sipai om zasari chu singkhat sang ni aron pung ta dora an maluka chuan in dona an ma chan don ani kumsang kan zakwa somruk pathum mai thla chuan South Vietnam a chuan hun khir tak mai ron her choka South Vietnam President No Din Di ma chuan Buddhist ho chu lo na choka chu mai baka chuan temple te chu te chiain ama No Din Di madulo nalan tir tu te chu silai hial ten ang kapa Buddhist puthim te po chuan an dulo zealan tirnan an mani len mani chu anung chung ten hal hiala chuti mek lai chuan North Vietnam Communist chuan an raman lo zo ve mek zel boka Vietnam American sipai te po singkat sanga lai an lo tling chho to South Vietnamese sipai general chuan President Di ma chu Pierre Ruin an thata chu US President John F Kennedy Dallas a tha ani ma kar thumna chi ani August ni sangkha zakwa somruk pali chuan Vietnam indo long te chi chuan US indo long lian chu Tonkin Gulf mana chuan amit nalo timim hle ni oma sangkha zakwa somruk panga March thla chuan US sipai te chu officially in Vietnam rama chuan tirlu ani ta ni sipai runa thing velo te po chu konga chuan aron thang meka chung sipai zong chuan silai tha an mo vek don ani M16 silai chu avai khatna tan in don tak taka man nalo ni don ta ani kumsang kan zakwa somruk paruk January thla chuan Vietnam rama US sipai omza chu mi nu ni vel lai an nia kum to blama phai chuan chumi le do tho chu andom man hiar ani M16 silai po chu pangai taka siam choto ania thlatin singli sanga vel siam chok zi ang an ni sangkhan zakwa somruk paruk ni puya chuan tung M16 silai te chu sipai ho ne na chuan hlan nan ni ta ni amai ro chu thlare ro te nuwa chuan sipai te chuan complain an nei ta fo maya chu M16 silai chu chirdiak vela ahan kalpuiten silai mu chu alo zam fo thin maya azam tire nan chuan thedarte angaya chumi ni wang chuan supply station Vietnam mi chuan emergency in silai dangron supply turin an nge tarangot mai ne indolai ten silai chu zam thin wangin sipai point nun nan chan fo maya sipai pakhat thinrim chuan Senator Gaylord Nelson ne na chuan chuan thilton te chu lekha zikin athana Congressman Richard chuan chuichina an nei ngala atopa mu chu tak ber chu M16 silai an upgrade a silai zen an thakha kha ber kha silai ti zam tu chu ni na hria silai chu automatic ate han ka chuan silai zen kang bang chu silai do chunga chuan lo cham bangin chu chuan silai chun har satna lo thlen thin hi lo nia sipai ten hena po chuan chung silai do ti fan tur chu arang lama supply halan nia chu mai ba ka chuan silai do chung chu chrome plate panga thak vek ani ta a chumi nuwa chuan chung har satna te po chu an lo pagtlang thei ta ni voinia chuan hang M16 silai te hi US sipai te in hana bulpui ber pakhat tila kam choi sual tamom lova M16 silai hi changkang takin laser le zanthim noi po man thei turin night vision te vo thei tura don chho ania kumsang kan zakwa som ko pasari thlasik ma ka chuan Los Angeles Police Department te hian heng silai 9mm semi automatic pistol
38 caliber revolver tele 12 gauge shotgun te hi an keng thina an thatok veu tura ngai an ni amai ro chu February ni somni pare sang kha zakwa som ko pasari chuan chung ral thom te chuan Los Angeles police te chu andu khop apetlat lo chumini chuan misual pani an lu tanga an ke mor thlanga silai ka tlang thailo tura in thom te chuan North Hollywood bank chuan lo roka full automatic silai panga le AK-47 pani kengin an chuan tur lam lo pan mega police te nen chuan rei takin kapin police te chan chu a thalo jok leya atopa phai chuan police te chu chulai mun bula silai dora chuan tlanin silai an thei anga piang la in misual pani chuan kaplum thei ramani September sangkha zakwa somko pasari chuan California Governor Pete Wilson a chuan sipai man tur silai zarukle Los Angeles Police Department man tur M16 leitur thur chu apong tangalani M16 silai thatna hi duangin kan lamang chulo po ani theya April sangkha zakwa somko pariat khan Marine Corps chuan sipai silai ti sangtlun na tan US dollar maktadori lejan ve manga silai pakhat NATO standard silai mu 5.56 mm le 20 mm bom kap chok thai e an nei tuwa heng silai ta hi thatok khle tura ngai an ni hun local le zel tura M16 silai hi sipai ten an manatan ana thlang fan ani pon maklo tilu tuk du su